Welcome to Mizo Helpline Show channel. All clear to te in Java in chebei ka puk levek a chau tun tuma hianin news tangdai le maksak tak mai kan ngai thadona vok wangin man ania engpo ni sala thukim chang hi han ngai thateang bongkon police te chuan nimin ni somni pare thlakwa sa ni somni panga khan Falkland veng atanga FIR an don bo zuin vok mutpui hurna lamin trin mi pakhat an man FIR thelu tu hian mi tu ti hriat lo chu an vok ina ni somni panga thlakwa sa ni somni panga le ni somni pasari thlakwa sa ni somni panga khan an vok ina kalin an vok pakhat chu amut pui thu atar langa bongkon police ta chuan chuizuin vok mutpui thin hi an man ani vok mutpui thin hi Falkland venga anupui fanau te ne na mi in lu a cheng an ni vok dang te po hur harna wangin alo mutpui thin to thu police te a hrel bok ani tin thudon na hian anron ta a e khai nupui fanau te nen mi in lu a cheng an ni a Facebook lama pokhan aron ta a nupui fanau nei ani ti kha kalo hre ho lova amar chu hei thukim chang kan han ngai thla a nupui fanau te ne na mi in lu a cheng nupui fanau nei ani ti na ni ya tlangwal nupui muzo lo angchi I hei mai chamut pui tur muzo lo awanga vok fa it te po ang reu zoka ma se nupui fanau nei ve to box sia makkati deuh lekani enge nupui lampang te po in Facebook lama te po annui a zahlom viawa makan ti thu te po anon soya hei vokhi arai le ngal ni in a hriata a pik ami hi ani chuan thangkha chuan anau te ka ho ve te po anti fiam thu anti ela katiang kha ani kan mizo ram khover hi awan cheto takem tro news dang dai tak takanan hre chawa hei kum top ton te nia na kuma po he aya thu thar dang lam tak hei sual thar te chuak tu te ti in pathian thu chuan lo soya sual thar hi kan te chuak deuh mol mol mai ni in ka hria a han ngai tu ve ma ula mai zial kan ti te hei kanza kan ti te damdoi kan ti te hengte hi nia bible a chuan om ho lo ma se bible a khan sual thar te chuak tu te hero tia bible om lo thil chi hrang hrang mak tak tak chi hi aron la chuak zel do ni in alanga chuwang chuanin keini keile ka chung te chuan lalpa ronga ni kan bol do ni tiang deuh khan keini te chuan tianga hian in nam hnoi ve lawila sual thar te chuak tu ni hi tum lo ra mangu kanin ti mu zela te khan amaro chu tun trum ami chu kanin ti mu lo tura ngai la hei ram danga chuanin ran mutpui ti te tiang hi hluar viau thina tian u hi te anin englo tira ten khanin mai chia te pon mo amaro chu kan ramai chon he tiang ang tak khi aru ka ti lo amani poin hatiang mi pui van tlang public a hriata hian kan la hra chia lova chuwa chon he ti hanga kan han wal out taka che kan han hra ta mai hi arap thlak viau maya hei thila hi enge engtin nge ma an lak don engtin nge case an lak don chu ka hra chia lova haran mut pui wanga case an siam sakang chi hi mizo a phei chuanin ka voi khat hriat na ania keima tak phei chu mak tang dai ang rang khop mai anupui fanau ten engtin tak ngai ang mo engtin tak lo dong song ang mo kati mani lo ni ve taula in pasarin khatiang khan lo ti ve ta se engtin ngai ang ti te kha comment lama te polo se wala hriat ta chawm ve hrim hrima nge anupui chuan a then do nge engtin nge kha chu kan hra chung lo wa nge nya ngai damang ti kha chu ma se hriat ta chawm ve hrim hrima mani mihring pui ni box si lo ran mutpui awanga ran em han thik kha chu thil ni thei ani chia si lawa ma se hur her le rap che tarap thak ta hrim hrim awang pokhanin nia in thena tham chu ni ve tho mai ang po ni sala case a chuanin he thila hi rip khop maya aza thak don hle in ka ria mani an chan tai la te hen lo om ve tai la public a mo aza thak tur zia khamo han mani han eng lo ve taula nupui fanau te tan tinge ma chhan dan tur te
tin a chung ta tan mo ngen nge na po kha don in ka hre lawa a chan chu hei thian te i nge a mer fiat zong zong te po na na kin de zela po an chei dan tur kha ni vek to dor ani kha kha malam hun tur a future kha a bright lo le ani a vok nei tu te po hian ang tin nge an tin vak han ti dan tur po wang don viau ni na langa ang tin tak ma lang mo ti te po kha anei tu ten an tingen lo don sonang ti te po kha a hriat a chak oma ang po ni sela kan hre chho zel tura nga yang atan ni chuanin tu na ri chuanin na za thak ton le ani za na chang a hriat chuan ti te kha kan han saya chuwang chuan hetiang hi chu iti ve lo hramang u in ti hmuna chi po an pon ani vak pon ko hre lawa ei hetiang hi chu tangwal hoklak nupui pasal nupui muzo lo mo nge trua to tuk ina an lo ti ni kha chuanin tlem pon ngai na thiam dan te po au mai theya chu po thil thalo tak ani to ni masala nupui nei lai ngat tina kha tengan ti kha chu hriat thiam po a har viau ani anupui ain a it zok ti na nge nyanga ti te po haril rualo om de ni ole ang po ni sala in nge dan te comment lama te hello sei ve hrum do nia